tuần hiện lên quý cần pan mẹ cả lên quý lệ ăn đồ thế bộ cần thiệt hại đồ này tuần hiện xịn muối cần đất khen lẩu tiêu wa heng lại thế bộ hi rail station tu ra nên buat say na construction an thon na fek ka ni a he lampang hi chu pui lo lai pom lo pui lom he ni mau tôi po tam mau tôi zuar ro tuai ti vel lei tur tam to le ni anin tlar pet pu ta tu ber nge ka torang ti in ngai to hi ngai ve thin boka kong te hi than ya kong that nai chun motor te po ti mangai lo pa duang speed in atlan zel the ni kan sarkar te po yan tang zel sela kong te that hi chuan khoi lai mai po hi motor pon tlan ho puram lo ni chon hian si moi kan lu ton ti a futui an han zuar phala futui te hi ei zon na tling ani zel ani futui ni tin mi som thuma tanga som ngai nan in chuan no khat som ni ni chuan in lo chu thiam ve to ma yang chu atiang ang te kha ni a chu wangin ei zon na tling lo hiam lo ni eng ma hi tho thre nei lo tur za pui lo tur kan thuang ang hi tại mà tắc in thọc la cho chắp bê ra nè xì mũi gần luôn đấy xì mũi con trà nè hay mình phải cho speed sầm ria tất trăng giá bọn nó làm về thế nè xì mũi bazar đấy mình bỏ đây nhỉ nó đang rột bên nó sẽ em đây chụp hai ra mảng mây nè kong te la nuam in po tuang to ka sang samai la min don lo ti te chianga chu bang si hui hi anuam ve le ni ma se lum deu le ka lum deu le ti mai lo chu anuam em ani lai hi chia pui bazar ni leng pui kho chung lu tak tak ma chia pui bazar no ti ve ni hian ma se thil chu to ve thei tlan pa zoi zoi anga chia pui bazar an ti ve tlat ani leng pui kan lut tre pa an lut har to don nau ni tor pon tlan chak e kong a to boka tlan parang Lengpui airport 2.2 kilometer ani kilometer ni ti vel chu kong tha chuan alo hlo khop maya kong chia thiên alo la a kilometer khat po hi kong that chun an nuam le hay kong mau tuai ten nấu chuột pui lẹ phur đó này hay hà lẩu tỏi thế mò hay hà lẩu tỏi thế ăn uống đấy thì mình có lán tặc thì mình sẽ tuân cho cái lán chặt phắc lẩu giò cả kong sir rem chang la ya hian mau toy vel hi an lo thut pui fura an mau toy tero toy te om lai chuan sum leng va khi leng pu ya hian atam em mai ni kong saklama po hian on boka
tlan pel zela ai an lo chu mur mai ni ta po e la ya ta po e an lo chu to mai ni ta po ole welcome to Amrut City Aizawl Airport welcome to Lengpui ai te ni ramakan tua langa Lengpui Airport kan thleng tre pani kho chung kan lut tana Lengpui Airport chu helama hian ani ta a khuchung chu so lama so ani ta a airport lama kal don ani ta le char ilani me lo nge mon ne tun hian leng te peng kan thleng tre pani leng te peng a hian ma mit te waste phai leng lampang te a ropui chip ti lampang ten peng thin ani an lo siat ve mai maya ta hi leng te peng chu he lawa hian an kal thin ani ma mit ti vel chon helama hian an tlan tlanganga Lengpui an thleng trep to ni kan lo thlir zel don nia video te lo don chi a Lengpui Airport kapi khan zain kan zuare lo ti lo maya Lengpui Airport kan lut don ta mat thleng ta hian ticket kan kat ve zuayang parking fee som hi kir ka ngai le le bài hầu ăn đầu tiêu tì á yan cái chỗ mi cầm buộc đó na ta hian anh in drop vel me cái này anh in drop á số là ya son checking anh này á anh lút vel me cái này Bona kan tlan chuaka get bona hian ta chuak anga ta hen kan in pak ve mai yang in pak ve la motor kan in pak ve la taxi po tam le to ni he bung cũng te hi pui ve nia
Sairang Rail Station tur kan han tilang zoi don ani puitak ani puitak so lai theng so ala vang hle be ban te khu pui ni khu han en maula ban te khu pui ni eng ting e siam thei jok ti tu ma sen siam tlat chi a chu wangin ma na chim vak na khani sang ani sang tak ani sang tak arab thak jok thi lo ngai nam lo reng chu wangin a pui lut tok ka muna pui tak ani top mai ni nakina chon rel ron lu don bung ro ron phur don bu fai le eng i lo vel nakina chon rel kan na chuang ve mai thei ni kan dam chuan hele rel ron lu phei na tur hi bairabi tangina ron chho chara Sairang ma na vai ho an thi fak na mi som thum chuang an thi na he khalai kha ani a hei tu na chuan an siam thale vek to a sei khop mai sei ta kan sei ta kan ta hian aron phenga chuan i hemi atwaya hian hemi lei nuaya hian aron kaltlang don ani rel kha lei nuai hian aron kaltlang don na chuan hemi lei truck vel din na a hian aron kaltlang anga chuan he lama hian ni china kan ti lan tawang khan a station tura hian aron lut don ani ta hian aron lut don ani a sei khop mai puitak i hetia video vela kan laka hian a pui dei zo ka hmuna chuan JCB road roller tivel crane tivel depo ate chem hle maya chu wangin heng lai vel a hi chuan i nakina vai ho an ron lut chewanga kan ram te min chim buayanga tivel te kan sei thin na ani a amai ro chu mi zo te hi zenget te kan ne nga ya vai nei lo te vai nu pui pasala nei lo te kan chi na nga ya chu wangin tu na tlang wal te la nei zel tur te pon kan mi zo pui kan nei zel kha poi mo don ani ti te ha kan hriat nu ma ni se kan soi vele hrim ani khi la ya khian tripar atlana tripar te pote ta te khi takani chu wangin a chan chu engwanga te nge kan ti chuan a mun rail station tur hi azaw lu tuka alian lu tuka an lang te fekani ti te ha kan soi ba ani la hian truck an ding khup pa yan nakina chon truck kalian don truck lian tok ka dinganga chuan kan thil lak lu na te po aron tlom pha ve thei ani chu wangin by road ringot lo deon rel in aron thleng venga a sei ani a heng te poi sei takani sei tak so ta ha hemi rail station big chin hi chu kan ti thei ni phot mai ro se ha zong kha lai han thut ha chol na ani a
leng pui kal hi chuan helai vela thut hi anuam em em ani khwa luma ta hi chu a dai song zel ani kapi hian vai mim te phang hma te zuar ani vai mim kheng sang nge ยังใครก็ที่จะสมัยดูเลยโดนเนี่ยก่อนที่เจ๊ก็ด่าหมดนี่บันตีนี่ก็ต้อง à tuy ngó tăng Mizoram Public Works Department welcomes delegates of 233 IRC Midterm Council meeting ที่เราอินตาพวกไม่นี่ตาหีชวนนั่นลำปังอันนี้ตาชวนตัวนั่นนี่ชวนนั่นวันนั้นตอนส่วนข้าจ้องข้านี่เฮchannel ปุลลเบียกซามา channel ฮีอีเรา subscribe อ่างอีเรา like อ่างอีเรา share เบียกชินโดนเนี่ยrail station สายรังเละ airport เต็มมาจงกันฟลอกนะกันรอนที่หลังสวยอันนี้subscribe ข้าเราเทงหินเราละเรา like บอกละมินเรา share สักชินบอกละวิดีโอดังเน้นกันรอนเล็ดเละฟัดโดนอันนี้อันนี้ไป